mihring zong te hi kan sualin kan rilru a chevek lova chutiang bukin shark zong te po hi movie tam taka kan hmu ang maya mihring beya ei top chin anni vek big lo ti sia ila ma se mihring be ngai lo shim ero anni lo nikum chungut po khan chin chha the china shark hian mihring voiza somnga pakwa velai an lo be to a hi chan nia mithiam te soidan chuan kan sikle saba ka ecosystem mumal to lo lutuk wang hini berin tuipui hnuai lama an du khop ang ei tur an nei lo awanga mihring po eng po an hmu rem chana piang be mai ching tam takan omani ti chuan tun chum video po hian sharkin mihring an be na Rapthlak oi omlo zok hial khopa bon rate karon ti chuak le dona atop thlengin milo thlir sak donia sharkin mihring an be na Rapthlak bernia voin ni thlenga an la soi chin chu kumsang khat zakwa somli panga July thla khan thlenga American indolong the USS Indianapolis tia an bua chu Pacific tuipui chunga aom lain Japanese sipai te chuan torpedoes bom tui hleu thei mang chuan an kapa chu vele long chu alai taka ain phel ta phok maya American indolonga chuang American sipai mi zakwa ai tamma ania chute chu Pacific tuipui chunga chuan an tlata ani chan chuak tu ten nili hnuwa an ba hmu chuan mi zakobor vela chang chuan mi zanga somsari pakwa lai an lo thi to an thi chan hi engdang wang ni lovin shark beihna wang ani ruang chen khat phe chu shark te chuan an lo ei zo lo chawa an fip ne hlom viawani dam chuak mi zathum som paruk zinga mi Udi James chuan an thil ton Rapthlak zia hi soin shark zarwal ai tamma te chu tuipui changin an ronin lara minhual khat vek ani ber mai are tloka ri om chun chu sharkin an ein awanga mihring na tuar tre thom zung chu ani ti ina soi kumsang khazakwa somriat panga khan Charlie Darwin kumsom thum pathum mi chu Australia Peak Beya chenga tuipui kam shul lang thei maya a hleu kwal velai hi vaw kama chang chuan a pasal le afa te pali chuan an lo thlir pa vereng boka chuti lai tak chuan shark var chi lian le sei tak fit zani vel don sei chu ron lang thutin Charlie chu a beita a hetia sharkin du to ka Charlie a chinglet kwal velai hi ti theinei silovin a pasal fanau te chuan an lo thlir top mai ani chan chuak tu ten an vapo hnu zet chuan Charlie chuan lu kutle ban reng alo nei to lo a mutu tan po thil mu nuam tak chu avan don lo ro em kumsang khazakwa som baruk po khan New Jersey tuipui kam United States a chuan Charles Vanson kumsom ni pangami chu tuipui kam shul maya tuye chen lain sharkin alo be to bok masi ani ero avan nei deu van nei ti lema amal pui ake hek sakhuam chu thil thina changa ninga hnuwa chuan chulai tuipui kama vek chuan Charles Barden kumsom ni pasari mi chu shark chuan beile in ani ero avan nei lo hulhwal apuma se sakin ako chunga lang veka ake abung bok kumsang khazakwa somnga pakwa jun thla khan Robert Pemperin le achian pa Gerald Leher te chu tuipui piring zong turin La Jalakov tuipui California an chenga achian pa zok Gerald chuan Roberta chanpui tu awa ache thom chu asheta a awa mu chuan achian pa Roberta chu oxygen max walo chuan tuipui chunga chuan enge mohian sang taka alo vora awa hleu nai deuh hnu phei chuan achian pa chu sharkina be ani ti awa mu a pui tuma awa hleu phei lai tak chuan tuipui chung lama apot lu ta dai maya tuipui hnuai lama azu en thlak chuan shark chuan tuipui mong lama achian pa chu apot thlanol nol ti azu mu thei shark be tu hian a ei zo ne viawaniang i West Coast Guard te arwang zong tura chulai hmuna an kalchuma andap ngial chungpo in tui hleu na bun chi
swim fin king le lam che Robert ta ning nei tur bak eng ma mu chua an nei lo ni Barry Wilson kumsom pasari mi po hi kumsang kha zakwa somnga pahni khan California tuipui kam shula chenga tuipui kam chetla ten a che thom an shat mek chuan sharkin alo hwal vel mek tian va mu second rail te nuwa ahmalama changin shark chuan bein an bul vel tui chu aron senta phut maya tui cheng thiam mi panga te chu va hleu phei ve in va chanan tuma reife an be nu minit som thum nuwa an shoi kir thei shama ma se waw kam an thlen pui ma chuan thisen a hlau hnem em wangin a boral chandun pahni Terence Manuel le John Talbot te po hi kumsang kha zakwa somsari pali khan tuipui piring zong turin an thok chhuaka Terence san tuipui chunga changa te a fit zathum vel don thu ka piring azon mol mol lai chuan thok le khata shark muthutin rang takin tuipui chung lampanin a hleu chawa shark ti ina aw ngal tuar tuara a aw thom hi a chian pa John chuan alo sheve a ma se awa mu chuan a chian pa chu sharkin alo be mek to chan tla ka om to lo wangin a chian pa taksa du to ka sharkin aswa samlai chu alo thlir top mai ni arwang po hi a chhene hle a akile lampua thlon dai ani Cliff Zimmerman le a chian pa Randall Fry te po hian kumsang ni pali khan California tuipui kama tui an hleu duna Cliff hian ma shwain Randall chuan hnunga dola chutia an hleu dun bur lai chuan Cliff zok chuan longin aron kalpel ang maya tui rideu sur ri chu thok le khata a sheta a hnung lam awa hoi chuan a chian pa chu tui hleu tur omve to lawin sharkin alo be ti awa mo an bul vel tuite chu alo sen phu to chu ni in anun na chan nan rangmang khengin waw kam a hleu thlenga a chian pa be tu sharkin a zui lo hlau le shark dang an lem lo hlau chu wa nei pha in a chian pa lu le taksa in chen sang ruma a lain ani ero adam chuak hlau Rodney Fox kumsom pathumi lek po hi kumsang kha zakwa somnga pathum khan Australian spearfishing title him tumin in ilna abele dona nasataka in bwa seina akalpui lai chuan shark varlian tak chuan ronbei thutin akonga ase loka tuya alu pui dai ma se he salian hlo omzet hi Rodney chuan amit mu akir sakawangin athla le a ma se ain sa seng fel ma aron beile in aban ti sa chu aron hik duaya du to ka soi sakwal nu chuan athla zalen veta a an bachan chwa lai hian alung le apungpui te chu an lang hung ni in an soibok ma se artery lunga changa thisen chwana thazam chu a him hlawa hei wang hian dar karli zet an jai nu le voi zathum somruk zet chui ani nu chuan adam chuak ve hlawani sharkin mishing abeina masabernia an soichin chu British sumdong Brooke Watson kha ani kumsang kha zasari somli panga dai khan Brooke Watson hi Havana longchol muna achenga chuti lai tak chuan sharkin bein akele lampang phei chu alo e sakmana rol thar kumsom palimi lek chuan mu in tui bro ka thisen chuakin abwal sen pu ta chang chuan pot chuak thei hlawin anun na achan sakta ni ole tun chumatan chuan khatichin kha nile ri mai se le peka ai ngai nom zok le bengbar thak zok nen kan lo khir le thwai don nia chumi ma chuan thlir tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule